mi thi tharau nen kanin kom thin ka ton hriat min lo ngai thak sak thin tu te min lo hre thiam lok teu in za ne na hriat tira thu kam ni khat ron soi ka duwa purama yuti pa hian thu ngai dom tak tak in ron tar langa ngai kha ka nuamin aman hla thei khop mai piang thar lo pathian tu soi ai chuan ngai thak anuam so ka mutmuna bengtil sikin kalo ngai thathina ko ranu pa piang thar lo thu soi ai chuan ka ngai sang zo kani chu tiang kara thu trom kai lo te te mi ten o yang em an o em lo wang ti thu hla wanga ron zia til ve tak lo hi tam tak kanaya tu na mi thi tharau ne na kanin kom thin thu po hi ka zia ka ngem zia lo wang em ti ka ngai tu na sakhop mai ka zia lo lek lek chu ani e ngai tha tu lama tanga an oi lo ka lo wang ani karil ruwa in hel na samai kana vona nen kan soya chualo mai ka duwa vonan an oi lo wangin do tani pha chung hei nem atia chua ati tak kana wangin in kha hrung tak chungin karon ziak le ta ani e tum khat chu zandar sari vel ani ang tlangwal pahni an lo kala ka hriat ngai po an ni lo ka bu kongka chuan an lo da ka ke chuan lo le ro u tin ka lo welcome wata i khuwa har thinem tin min han zota kan ti nuwa chuan sahaman turin kan lo kala alian zok chuan an ti anei tu pa hne na indilem ni ka ti dilangai hleinem ain kol tuini i thu ani chu ba ka a hredon chong hleinem han ti le ke chuan a hriai mo hrelo emo ke man ka hredon alom he dil hi rinom taka veng tura thu tiam la kania rinom na chu kamo phurani katia bompo kan ron keng atile kan zung lo kange ti in pola chuan ka chuaka ka in leng pa chuan ka lo fit don ania atile ka ngai dan apel ta dewa in ti lui don ani chuan in thu le ti le ka chem pui banga ka thia chu ka phoi ngala i thi chil bom chu fit do le hole tur yom hau lawang rin nom na thi chil chu pathian poin adu don lom ni adu dana lom ti in sa mai chu kan tuma pona tlan chuaka chu vele dil nei tu pa pona chuan lo omin min lo nga thar chu ni in rang takin alo tlan lo ta miron kwa chut maya kalom lu tuk ka fia che ni kha thipo lau lo khopin irin oma ka ngai angamin thamung takin kamu thei to ang atia thingpui te an ina thingpui anin zwa chuan an hole veta me thawang lai ani van chu athiang kuk mai thala a eng em maya aluma wangin thuthleng la chuakin thaeng lomin pona ka thandaya ka thu thandaya mai zial te zuin van nam chu ka thlirin ka hoi kola ra na dewa kang sawa ram pani te chu anin chon lo mai chung ram kak mai kara chuan odang lambik olien lam cher deu ka hria bema ver deu zar mai kan ngai thangun dewa chung o ani lo tat mai thil dang o nge ni yanga chung lien bik deu tak ni yang o ti in ka ngai tu aneu newa amak deu ema wang chuan hriat chian tumin dilama chuan ka kalta a mun ka thlen chuan a rele dai ka ding renga ma se a ram do to lo anal pa ni don hi ka tia ka buk lama chuan ka kir le ta ka buk chung ka thlen nu chuan phun rinwa hi ka hrata chung u phun thei ka hrengai lo ti pa chuan muturin ka in siama kamuta relo te chuan kamu hil zui ta ni zanlai dar som pani nu dar khata chuan kabu kong khar chu thingfang len vak lowa lap ang mai hian ari thuai maya tho phan a om lo ka har chiang ngei mai
ka tho wata mi sual an ni ringin ka chempui banga ka thia chu ka phoya in ring panin kongka chu ka honga ka tlan chuak ta ka in vau khanga khoi nge keima thing tlang tlang wal khur le lawa wanga thin phut se ngai lo chau tu te ma tlom ngai lo i du le ronin lan la ka chempui nen hian i lo soi fel te ang khai enga tinge mi ron ti buai reng mai ni le kein ka ti buai ngai chem ni ka lau ther te ei lo che ka mul thi bakhat po i ti ding tham lo ve i poi anga ka soi i poi ka soi lo ni chuan enga tinge mi ron ti buai zia mai ni mi ron ti buai le to su ti in ka au piep piep mai ngai thatu ten in lo hriat tura ka du chu mi huai sen lo le khur sang ai lo anga ka in soi kha ka ni na tak tak ani lova thlashang emo ram huai la ka in rho sak ka in vo khan na ania chu chu min lo hriat sak don nia reipo kamu man lo tia khuwa wara ka tho le nga la chun dar khata ka om na nu la moi te i alo kala ama chawin alo kala ni ka u I tha mo atia tu te nen nge in local ka han ti chuan tu te nen ma tu ma ka mo le nem nang ma hi ka mo che ani ati tamaya tong ngai na shelovin ka ngoi reng maya moi te chu tiang tur ni ngai lo ti ka soi man min tong khal le ngal char char ka ngai lu tuk cha vok sapek tur che chon lama siamin kalo kala kanu le pa ne na ka u vok sa ka zuk pedon ka tia ka u ka ngai ve reng reng ka tia tin asoya ke chuan moi te chu tiang ani theilo far nuangin ka en cha nang poin u angin min enani lom ni ka tia ang chawani ataka ni lo ati mak mai ke chuan chu po ni se inu le pa te nan hriat chuan a fel lawang ka ti le a moi te in hirin thu mai mai ani chu rin thu soi thianga lo thon thu soi po thiang atia chu tiang mai mai a hawe mai rin thu soi ngai thatura lo kal ka ni lo ati top hat mai he nula moi te hi nula lian ani lova ama hi BA second year ania nula te lam hoi her zang wa mai ngolu tuklo adom tok moi tok chawango ania pian phung le mai fang felnal tak mai mitmeng nal fiakak mai trong du le nui bor bor mai trong bor mai mi kom nom tak tu po kom thiame em vek mai mi zai dam mi huat thu soi ngai lo okizang wa mai ania heti la hi chuan mi jin to chu mi te ngai san mi chho en an ni chutia ni la ya ke an sanga dil venga talber veringot mai min han musual tat mai chu helam chu zo thoilo mai te ang soi har sa de utte aum ve tat mai in rin ni ani ya engma in hria tir na om lovin ka thian te pathum le nula pali hi choma lam dar soma an no thleng tharuk maya vok sakej thum le petre phone duk le thil dang ei tur mom som an ron keng te boka ke chuan engei ti don katia thang lianan kan ron picnic don engma hrilo che in kan lo kala engma rem lo na om lo tura kan nga ya atia atiang te chu amma in hriat tir turania hei chu tiang chuan I omna ron picnic kan tuma ti in min hril tur chewalom ke in kapute ne na kalo soyanga a thamai turania a eng po ni se hun man zwa anei tu pa hi zana local thut a chinga nia a local nge yang zong ka ti theilo a local lowang po ka ti thei bok lo a local a aron mu cheu chuan min rin lo pha ve kang ka ti a an saron ken chu an chana an chan zo chuan thuka an chuang ta a chumi nuwa chuan an nula te chuan an vil ve ta a an funteron ken chu an phora ka mu ve le e khai ka rei le khatiang te inun keng le ngala ka du mi alwania in sa hi polithina khungila in hole mai do nim liang in local to a in lon ken chu in tikim fekang amai ro chu
zu chu ka kuta aom vekanga to ka ti chin chia in inang ka ti chum ta mak mai le anu la ron shroi tu te chuan min en thap maya mi ba ho po chuan tu man min chang lo do man kan in tura kan nei kan ron kela lom atia ke chuan chu ka helo em ni duom inun chan nan ngoi mai ro rum ze chuan ka ti hul haka aba ka tong to lo ka thinarim lo ma se ni danga an ron ti to lo nan lung oi lo angalan kha atulin ka hriani nula hola chuan zu zong ti su zu in mi ani le ni lo le engang mi nge ani hriat chiana kan nei lo hi kan ti reng khale an lo ti boka nula te a chuan mel thade umai hi aum ve a chuan ka ang le phuna wanga mak tia min en nge en dan dang lam deu zo ka min en ka hello min podwe e mai ama ka en don vele amit lain a hoisona nakina chuan thin pa khoi khuwa ngei ni ti in min zo ta phong mai lek sur khuwa ka ni thu chuan ka changa nupui ka nei le nei lo te min zot zuya mi pa ho chuan thin pa dila in bola theyem antia theye in bor u amai ro chu film khurang che u in che solange nula ho po kha in bol ve du lom ni a nar lam po mal pui khleng chuani a thuk lo in pe phot chuan hanin bor u khai ka ti a pon lai om chuan ti ro u in bolang u ti in an thian mel thai chu sakte kalang miang pakhat chuan a han ti a ani sakte chuan hanin bor u kadama chiang zan lo dewa savil pa in thian pa hi kalo kom hlemange haru khon thei takin fiam thu hian nui chungin a han ti a khuate lo tlai chuan hon lo hun ta ho tur chuan anin siama an ho ta dama zandar som alo ni a ria wang chuan ka har zok maya enge khoilam nge hretum chuan ka thu chuak thuaya ngun taka ka ngai thak ngel po in khoilam ti ka hre thei ta ho lo mai thoin pola chuan ka chuaka chutia pola ka han chua ka han ngai thang ngel po in ka hre thei chuang lo ari chuan ka omna chu a hual vek ni hian ka hria min hor zong hian aria ari dan la chu a in thak sek mai ari luk ari chur ari thur ari vung ari hul chutiang chuan ari dan a in thak dang lam zela tam tak thom niom te hian ari bok ma se arelo minute so vel chau ani a are vele mai sunday tu kania anula moite I alo kala moite engei ron ti don kalo ti thuaya kangai to che a nuisen sen chung hian atia pona kalo om chu kabula alo kala moite enge iti don tak tak sunday tu kani boxia nangma chau le ngal katilia kangai to che kati chu I oi nange ibula dot ka soi ngai emni a han tilia dot chui soi ngai lo ma se tunami hi zong thu tak ataka pom tur chuan a theilo katia a theile theilo chu karo in chuwa ilu tang ti in kabana min kaya ka khoma min thut puya min ko in min pom tamaya abak chu soi zelo mai teang zan khat chu tha hi a eng em maya mai zial te zuin pona ka thungoi renga tila chung ute chu an sham biro roi maya an hlim ve le mai engma an ngai tu alo ti a chianga ngai tu wa in tam hlei vele ka ti supa tlema zala lo rei deuh chuan in chunga kaluta kamuwa muda chualo wangin mujung chuan kameng kar maya engemo ka ngai tu kwal vela ka omna nula sakte ne na kan hun man dan te chu ka ngai tu newa chutia thil tam tak ka ngai tu lai chuan ka sana kan ena da so pakhat alo ri de to mai e khai zana lo rei to he mai a mu thil tum te ang khatia mu chuakin minun zem tanta a
ka mu thil don lai tak chuan dil kam ra le lama chuan zairi hi ka hria mu chung chuan ka ngai tharing maya azai thiam kher mai lungleng le runem emai chuan a han zai wanga azai hlar maya nakina chuan kamu chu ka thawa pona ka chuaka ka ngai tha a zaina chu khiang ler a buka ni main ka hria lungleng em mai ni hian ka hria a sakpo tlangwalaya ka du top theilo khuna dang lam ro rel ni ro pui ti Christian labu zali somni pakuana lakai lek athunon o thapui mol yam lo hian izun ngai minom la ka tra khwa sei ainon parte izun ngai wala hi minom ro ti hla chu chotha eng hnoya lungleng em le tapo dewa thiam taka han sak chuan nun hui min hriat chhuat tira kalung chu aleng tariu mai ka ngai tharing maya a changin a han trap angoi wanga a han zai le thin halung che da wanga zai thari theilo han ngoi le wang thinang hian a han ngoi le wang thina ka khoi em maya ram huai ni emo tharau ani emo engpo chu ni ro se kamit tui alo parol ve kuang mai keima chuan khoi na lir hian ka khat ni hian ka in hria a sak top don chuan Christian labu number zanga somsari palina dam chungin katlan tu zara ti kai lekbo trapila amoi silo om halung len kapa chuane kolngo ma khian zui lai lung di a then theilo ileng munang ti chu arun saria tun ma po a kadu le kalu sak ve thin gitar ne na du tak maya kalu sak ve thin ani wangin lung hlui aleng thar kher mai asak top nu chuan ama mu chu ka chak tatlat mai ram huai po ni se tharau po ni sela mu chu ka du tatlat mai ani tungei ni local te lowin kom te ang tin ka au tamaya a lo om lo tur po ka ngai tu lo voi thum ring fe hian local te tungei ni ka han ti tuara khia lo thohum huma ka om na ka in ve chu arun nam soka a tre ruaya khi chu a thona tuala thilim chia thang le ui hi alo nam huk maya tuala ya chuan ka ding renga khiron thona lam chu ka en renga thil dum lian deuh mai mi hring ruang am ni mai ka hria ka hmuwa ka lo en renga alo nai zela khi le rim chia chu are duaka mi hring ruang amang chu ka lo en renga Christmas laya in kan chei engrong chi sang a in choka de no ang mai hian chu lim thla chu alo kal de chuai maya kabul nai alo thlen chuan de no chu are taveka mi hring tak sang pu minung angin a in tilang a mu thei ta a ka kianga chuan alo dinga thiat pa khoi khuai ni ti in min han zo chu mole kei chuan ka khua chu kan soya akom thei dola ka hriat awang chuan tiro pon zong avotang in chunga lutila mei kan chemanga thingpui po kan enia kan tilum don nia ka tia ani chuan mei enga ka om theilo atia chu ti ani po in chunga in son lu trim te angkhai ka ti deuh tlata ka in chunga chuan tharau nen chuan kan in zui lut ta a thimzinga chuan kan thua kan in koma kei chuan tungei hming ka han ti a ka hming chu lalmun sanga kania atia kei chuan enga tinge heti ngai om ka han ti a min thatalom atia tuin ka tia ka thian pan atilia engkim min hrilvek ro ka han ti chuan hun ka nga to lo atia eng hun mo ka han ti chuan ka hmuna ka kala hun don tumdanga ka hril mayang che atia ram huai hi keima mel le pian phung angin an ron lang fo dona ilo hre don nia ka ngai na che a
ram hoi chuan an ngai na lawang che chuta chuan keima kan ni lo ti I hring don nia tin ari rap zong in an che ang atile a ke chuan ani le hmuna mai zong I dam lai hian I nei tiro katia chung chualom hun danga ka hril tur te chu nang chuan min hlau lova dam lai komin min koma midang chu soilo ka chung te kanu le pa te poin min hlau ani atia akun tlata a mel a mu theilo a pian zia le sagro tang chuan tangwal te tak chu ani lo ti chu ka hremai thian pa hun ka nei to lo ka kal don boro thaloin min nan ma in atia athawa boro ka chuan aleng dela abauta sana ka hanen chuan dar som alo ri chi a keipo chu kamu veta a relo te a chuan kamu hil ta a khuwa lo vara tuk thuan ei khama chuan kholama reson lak angaya reson la tur chuan kalta in chung kalu chuan kapu de chuan cho an lo ei meka kapu putluanga chuan I lo leng chho mai mai em ni alo ti fata ni lo ve kaleng man lo reson karun na don katia putluangan tak nge tak lo ka hrelowa mi soi kalo hria thom dang aum thinem ni atia ompo ka hrelo ka titlata I soi du lo ni yange mi nan soi tlat a han ti le a ke chuan ka om ma hian chutiang chu aum thin reng em tin ka han zot ve thuaya putluanga chuan engma ka soi du lova I hriat thin thawa wangin ka han hril lo lawang che om ve chu oma mi po ka lo chhor thua to a anom rei du ngai lo an hlawa ram hoi nge thrang ti po hriat ani lo ti in asoya ke po chuan chuti ai soi ta ka chuan ka soi du lo thina lo om ve mai ma se poi ka tilem lova om chu awalom ram hoi ni lovin mihring tharawa lom manzana po alo kala po na kanin koma chuta chuan thil ni zia thilom zia chu asoya keima angin ram huai in lar po ila muang chutiang chu ari grab zongin an chatrin ti in min hril katia karthara lo nia hun chu adan pa nga in akal zela miram kal veivak te po chuan minun pal ve deuh fawa tum khat chu kabuka chuan an chola cholowa kal tang te po anom boka in rini zan ania ka omna nula moi teile a thian te palinen reson min pek pa in moi te motorin an lo kala motor chu moi te in a khala engenge mo ei tur anon kinga thei hai min hun lai ania thei hai min minon kena moi te chuan min dot phei khop mai moi te indil veng tu nung ber hi tunge tu tenge tu te hanti lema tunge kati na ni chu katia moi te in enga ngei ti ati thuaya enga ti hran lem lo ve ka hredu mai mo le katia lalrema ania falcona omania matu namani tuna chuan aum na ka hreto lo atia dar somalo ni chuan moi te in kau kan han ho to ange kapan resu atia kan rei chuan min hawange atia an thian ho chuan an hoa an ho nu chuan ke po chu kamuta a muchung chuan kamen kar mai zandar som pakhat chia ani walung lenga arun zare ta lar mai le muchung chuan kangai thareng maya ala sak chu kailek bok ani Christian labu number zani som pasarina o khoyange chandam tu chuan ti kailek ania o khoyange thadang chuan chung tur ni sa tuar a mel dom takmu ka chak a thandar tui luanna ti chu ngun le uluk e mai chuan a han satrap le liam mai chu min oimu lo chiang nge mai ka hartul tul maya driver zakin zai se ka tingang maya a zai to patanga
reilu tuklova dar kar chan ve vela chuan pon lam tola ya chuan rideu khet khet alo om le ta a eng tin nge om zel ti ka hriat duwa wangin thom ka nei du mi alova tola ya chuan atei kwal ni hian ka hri a alo kal le nge yang ti karin sa veka wangin keile wangin hlona ka nei hau lo chutia reitok fang atei kwal hnuwa chuan keite lul chutia min kom du chu ti in mu thei nom la lo lu dro ka tia mu thei lo kom zong a beidon thak ka ti zui le a kamis po lui to tak drop kher deuh niang nuang ha in alo lu ta ngoi rengin ka tap chaka thu thlenga chuan a thuwa among le thu thlenga in si kom po ka hrelo mak chu ka ti deuh na in mak ti omin ka om du lova minung koma in komin kan ti ti miala zandal som pani alorik nu chuan ka tina ngai ka hona thleng trep to ti le tho chu arwala min hlat zong chuan atol dia aralta engdang ngai to lo chuan kamuta a kamu hil don ka chathari ri ti in ka kom chaka bang ngeng nimain ka hria thoha na satak mai thohai ri chuan min ti har le ta zok mai a thorum hlat maya nakina chuan ka mingin zoi chiang fia fak mai hian miron ko tamaya ka ngoi renga ka mut ngai chuan ka mutlata arum hlat reng mai ni thoha khu ti hriat tak mai chuan a han khu bora a khu bor pa chuan min puiro zoite fia azet mai hian a han ti le sapa chuta zong ka ngoi du tabik lo tungei ni engei du ka han tiram maka mu thei lo chuan engma soi lo ari chu are daya mi som ni lai tur angoi nu chuan are len to tur anga in muthil chu katum le ta a kamu hil tur ka chathari riai tia chu dira le lama chuan pachango tak mai chuan chuak le ring em mai in an tratarwa ro mai ni chu awan ring te reng em lo om lam ni lovin abeng chena wangin han muthil theina chi zia zang ani lo leilung hi angor lek hian ka hria keimi harawang kauser sha maringut po ka harani a chutianga thomringa chuan muchuak zong po abo vek mai kamu chu ka thowa mai chemin thingpuite kaluma mule to lo chuan kameng tlangta ani chu ho takani a chin tam chi lo kher mai in lua ran in sang lua katum thokhat chu kan nu pa hian lungleya mi in lua in kan oma kan nu chu bazara chome an na te le alu de zuarin athu ve a nu barek kan nia kan haw tak lova kan nei khop chu a le chuak ve reng mai kan kho sa ve no wa kum chan ve chu kan lo thleng ta reng mai ni khat chu kan nu bazar lo ho chuan lal thian tia in ko hi kan nia lal thian in ruak lo tur thadeu ka hria sin atia ke chuan khoya kalo ti vara dubi mol sira atia alianem athaem katia alianin atha ni ang an soi mangin kanu chuan atia alianin atha ni chuan luaman asang khopang atawa wangin min an lua du lo tepo ni yang to lo se chuan an wei me mang in lua tur du zong an tam nen katia ma se a chan chin kan hriat chuan a hranga a lua tu te reng ti thailo anei ngai lo atimaya ram khoi nge tha sang ani hria em katilea a chan chin hriat chian a tu rio hriat na kaneya kari ru chuan angai ven ri ru phian tumkhat kannu bazara thu alo ho chuan in ro ka soi kha ien to em atia enri lo naktuk lama ka enang chu katia in rin ni ania zingwa triana kannu chu bazara akala thopa ngai tho tur tan chuan ala ma wangin ka tho du lova zingdar saria ka thowa ka choi kham nu chuan dar soma
kan nu chope turin ka chuaka chole vok sakan an tram tui hang chu tifina chuan ka khaya kan nu hnen ka thlen chuan in ruak chu kan ngai ven chinange tifin kha chu irun hon mai don nia ka tia ka kal ngala in ruak lua tur omna mo lampan chuan ka kalta a chumi mol sira in pakhata chuan ka luta nu pakhat nu lian lem lo ngo lampang mai fai wang mai som pare atanga som ni vel niom tak hi alo oma lo leng ro engei du trong kam jang wa meng par ha mai chuan an ti a kei chuan nia thil hriat du ka neya rangzet mai chuan ka han ti a rangzet mai chuan eng thil ati thuaya heng lai vela hian in ruak a omin an soya i lo hremia lo mo ka ti a ome kapu tu man an lua du lo sin an lua po in an lua rei ngai lo an in son le thuai zel atia ke chuan eng wangin nge an lua rei ngam lo an lua rei ngai lo anei tu te an sualem ni ti in kan zota sualo ve chuti konga chuan an felutuk atia chuti ni si eng wangin nge an lua rei ngai lo ti in ka han zot le le a achan thuble zep lovin minan hrilte khai katia englowania a han tia angoi le a englo chu enge kati thuaya a sanga alua tu te reng reng ti thai lo anei ngai lo ati tamaya ram hoi nge tha sang ani hria em kati le a tha sang ani ka ring achan chu an fapa tangwal drugs addict a oma chu ain ok luma a thain a chua san lo ni an ngai atia ke chuan zoi sap hian anom don chu kati sapa chu nu chuan enga anom don chu a anom don chui tia lo i hlau lo em ni ti in min zot ngal fata ke chuan a chang lem lovin kanui ringota minen wanga kapu loi tu mem ni atia arem chuan ti ringotin ka changa chunu chuan mak ati nge min hmudu tai e mai hian ka hria ani le tharau chueng tin nge a chet dan soi thei nei em ka ti le a an soi dan chuan anin hlei zongin a che thin yom takani an zan mu tui lai a bo thina a chet khum bok thina a changin chuak ro u ka thil ti na in dal atam mai chutia han soi mai thei ani lo soi sen ani lo atia chunu chuan min hmudu te e maya chutia reitok fang kanin koma ka thu hriat tu ka hriat nu chuan ka chua santa zandaria ta kan nu bazar po chu alo hota a an thu tha dam nu chuan choi ka siama chunama ka thil ton le hriat chu ka soya in ruak iti kha nubi mol sira mi bakhat ka zota ka zo nu chuan in lo pe lawang mi po in an lo thina an lo rei ngai lo atia a chan chu a hranga tharang chuan ati thai thin ni in a soi ti in kan nu chu kan hrilta a ke chuan a hrana wang chuan lua chu ka chak tariu maya ma se kan nu thung chuan a du lo na samai chutia kan nu atran tak ka dawang chuan ka sului du bik lowa kanin lua lai po anuamin anei tu po an fel em boxia kan nu chuan an ti a ke chuan in sang han lua zana han buai deuh rem te kha ka chak deuh mole anom mel riam in ka hria ka han ti sam eta ka pathian ka huta a onem chu ka hria thuma ka thu chua ka ton hriat ngun taka longa thatu zong te tuna ka ron tar chua tur hi kan ngai thak to lama khan atil nual mai theya i longa thato ni poin kamlinga bak ani ka ring lo tuna hian hakim zoka ron soi ka duwa ka lo soi to ani poin ka ron soi non le nualang tangwa lai te ni in ngai zong te po kan no nei ve a hun le kum te chu karon ta lang lo mayang e thil leng engemaw a chui don thei takin tin
hun le kumti lan tel lo hi a hrisel zoka karina wangin min lo hrethiam do nia kan khuwa pathian tha rau harna limna alo thleng thut maya hemilai tak hian ke chu mun thana lung leya ka oma ka hon chuan an lo hlimna samai ka thian ten ebial nu po alam na samai ti in min lo hril thuai loma chutia ka chhas alam ani ti ka hriat rual chuan ka thin chu rang zet mai chuan a phuta zoi maya ka thin chu rim hle ma se ka in suma lim takanga lan chu ti mak mowa ka ngaya ka zan mutna te chuan ka ngai tu ani unewa ke a in pathian chu a thlang dona ke chu min hoisan to dona ka tan chuan thi ang anita chuti ani si chuan that lo loila enge apoya chuang adam poin min hoi to don chung lova sap ho poin mangai na chu an thi chil mai lom chan ro rawa alaman la zok ti chu karil ngai tu na lian ber ka chung ril wa tu anita ka zan mutle kani man anuamin atui thei to lo rem chang zongin nula kabial nu chu kabi thani tin tamaya he nula tan hian karil ru chu kei pui liam kol tu zeda lo om ani sia han chet bon mai te chu ka duet et maya a thak dewa chet chu ka tum hau lo thung eng tia chet la nge thang tia kai ngai tu lai chuan zana kan ko khan upa pulian zona te ina ko khan chu an zai khoma thin de ho nen kan leng khom ve a ta chuan tum lok le ngai tu na po om ya lo hian thok le khata kamit sula engma hrelovin mit khap kar le ka chuan kalo om reng tamaya ka han har le chuan lam to la chuan kalo lam chu ni in lam to la me pui ma chuan kalo rok na samaya ka thut don le ka thu thei to bok si lo du lo tak chung chuan kalam tareng maya karil ruwa ka thil tum chu tum lo ang mai alo ni ta a pathian thara ngot chu karil ruwa chuan a kha hian a khat mi maya mi hlim zinga te chuan ka tal chho zui ve ta a mi lo chunga kut ngata tong trai te chu a pe a ka lo tang le ta zela tum khat chu ka khovel ngai zong chu ka tong traya tong shen lo la alo kala ka han zai ta wang mai ka tong trai lai chuan nula ri ru chu pathianin min mu tir ta a nula chu ka tong shen lo zaya chuan alung aleng ani ti chu ka mutatlat mai mangai na ram antia kan kal don kan nun a in bat tat mai ani ti po ka hria then khat ten khurbing ram anti hinima se khurbing ram nilo tunaka soitum hi chu khurbing ram ani lova tharawa nunin chom tonna ram ani khurbing ram anti nen hian ai nang deuh thuaka hresang lo tan chuan ai nang reng ti thei zong ani ma se atakrama in mandan ai nang lo ani ole tilam chu kan soitum lam ani lova i hoisan le ri photang o